Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Psalm 22 chang 28 kan thupui innghahna chang. Psalm 22 chang 28 Ram chu Lalpa ta a ni a, hnam tin chunga roreltu a ni si a. Zawlnei Amosa lehkhabu bunga chang 24-na ngaihthlak chhunzawm ilangin, Rorelna dik chu lui angin luang sela, felna chu luipui kang ngai lo angin luang rawh se, Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian duh tak, zanina i thu kan sawi tur hi sawitu leh ngaithlatu zawng zawng ten kan sawtpui theihna turin mal min sawm sak la, i ropui nan hmang ang che. Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Kan thupui Ram chu Lalpa ta a ni tih hi Presbytery tum mi thupui a thlan a ni a. An thlan chhan te, an rilru te kan sawi chhuak zo lo ang tih hlauhawm khawpin ka hria a, engpawh ni se theihtawp kan chhuah ang a. Ram chu Lalpa ta a ni tih hian kawh hrang hrang a neiin a lang a, zau tak pawhin a sawi thei a. Zainah hian ram chu Lalpa ta a ni, politics khawvelah tih lam hawiin sawi kan tum a, chutiang tur chuan kan inbuatsaih a ni. Thalai rualte hian politics kan ngaihven sawt ve ta viau mai a, political party-a inhmang te, active tak tak te a kul a tai atang te pawh kan awm mai thei a. Tin, nihna leh chanvo nei ve chiah lo, political party-a inziak lut chiah lo te pawhin rilru chuan tan lam, awn lam chu kan nei deuh fur mai thei a ni. Engpawh ni sela, zaninah hian kan awmna leh kan tan zawng political party rilru pu chunga kan thusawi te kan dawngsawng a nih chuan a fuh loin kan ring a, chutiang ni lovin Pathian thuin a sawi anga ram rorelna tha kan neih thei dan tur kan sawiah ngai ta ila, chutiang zawng chuan pawm ila a thain kan hria a, chutiang tur chuan kan insawm hmasa a ni. A huho a cheng kan nih miau avangin chhungkua te, khawtlang te, ram te hian inrelbawlna fel leh tha kan mamawh a, chu chu hmasawnna bul pawimawh tak pakhat a ni. Inrelbawlna a that lo a, a fel loh chuan hmasawnna a awm tak tak thei lo a, hma han sawn dawn viau mah ila tawp chin a nei thin a, inrelbawlna ber a felfai loh chuan. Chuvang chuan hmasawn tur hian inrelbawlna fel leh tha kan neih hmasak zet a ngai a ni. Tin, politics hi kan tuipui emaw, tuipui lo emaw pawh ni sela, tuman kan tlanchhiatsan thei tak tak lova, kan ngaihven peih lo a nih pawhin mi kaihhnawih tho tho a politics hian. Chuvang chuan kan phak tawka ngaihtuahna lo sen ve te hi ram hmasawnna tura kan ti ve theih khua leh tui tha kan nihna tur pawh a ni awm e. Kan ram politics siam tha chungchang sawi hian zaninah pawh rilru chuan political party-a kan hruaitute, kan ram lo hruai tawhtute, Khatiang kha kan kawh tir nghal deuh run mai thei a, a dik tho rualin anni chauh kha mawhphurtu an ni bik lo va, kan zavaiin a chhunga chengte hian mawh kan phur a ni. Kan nihna leh kan dinhmun a zirin mawh kan phur dan te, kan tih tur leh kan tih theih te a hrang mai zawk a ni a, ram hruaituten ram hruaina kawngah Tih theih tam tak an nei. Chutiang bawkin ram hruaitu tur thlang thintu keini mipuite pawhin kan hma zawnah tih tur tam tak kan nei ve tho a ni. Chuvang chuan tumah inpapek thei kan ni lo va, kan zavaiin kan hma zawn theuhah theihtawp kan chhuah a, kan ṭan tlan kha a pawimawh em em zawk a ni. Politics ṭobul chu Pathian a ni a, a duhdan anga ram rorelna kalpui hi ringtuten kan tih tur a ni. Mi ṭhenkhat chuanin Pathian thu mila politics khelh hi thil theih loh duhthusam ram mai niin an ngai a. Politics suang chungah chuan engkim mai leng ta vekin kan ngai emaw tih turin tih hreh te, tih serh te, sawi hreh leh sawi serh em em pawh kan nei ta lo mai emaw tih tur a ni a. Chutiang mite ngaihdan chu a dik lo a, a him lo bawk a ni. A chhan chu rinna leh thil tih ten a dik lo thei lo. Kan Bible kalh zawnga ngaihdan leh thil tih reng reng hi Pathian thu a ni lo a ni. Bible-ah kan hmu a, Israel lalte leh roreltute chungchangah Pathian duhdan anga ram an hruai chuan malsawmna pawh an dawng a. Amaherawh chu Pathian duhdan ang ni lova ram an kaihhruai erawh chuan Pathianin a hrem a, mipuiten harsatna an tawk thin a ni tih kan hmuh a ni. An chanchin atang hian kan ram hruaituten Pathian duhdana ram an kaihhruai leh kaihhruai lovin ram pum a nghawng theih dan kan hrethiam mai awm e. Tunlai kan ram dinhmun hi ngun takin han ngaihtuah ta ila, Zawlnei Amosa hun laia Israel fate dinhmun nen pawh khan a inang viau ni ten an sawi thin a. Mi rethei leh mi hausa te inkar a zau sawt em em a, ram hruaitu thenkhat te leh mi thil ti thei zual te chu an inhai vur thur thur emaw tih turin a ngaih theih a. Tin, mipuiten kan chanvo tur mang mang pawh kan chang phak ta meuh lo ni te pawhin a lang a ni. Roreltuten mipuite laka an bat an tih tur an mawhphurhna an hlen tawk lo deuh em aw a tih theih a, chung chu a taka hmutute leh hretute vek kan ni. Chuvang chuan kan ram rorelna hi tun ai hi chuan kan siam tha thei ang, siam tha ta ngai a ni tih hi kan pawm vekin a rinawm a, kan chhe lei let der e, engmah kan ni ta lo e kan tihna lam ni lovin tun kan dinhmun ai hi chuan Hma lam kan la pan thei dah law maw tiin hma kan sawn theih beiseiin tiang hian kan han sawi a ni a. Chuvang chuan siam thatna lampang kan sawi dawn chuan a tha lo lai, a dik lo lai, a fel lo lai kan inkawh hmuh a, khami siam thatna tur kha kan sawi a tul si avangin a tha lo lampang pawh kan han lawr lo thei lo a ni. Tunlai khawvelah chuan. Pathian hming lam reng chunga a duh loh zawng tih hi kan tim ta vak lo emaw ni chu aw tih turin kan politics ah te pawh thil an thleng thin a. Pathian duh zawng a nih leh nih loh lampang ai chuan kan tana hlawk dawn leh dawn loh hi a buk a rit zawk ta mai em tih te pawh ngaihtuah theih rum rum a ni. Kan chanthatna leh kan hlawkna turah chuan hming chhiat te chu eng he hu ah kan ngai ta vak lo a ni. Tunlai khawvelah chuan politics khawvelah mai bakah kan eizawnna peng hrang hrangah te pawh hei hi a thleng chho tan ni te pawhin a lang a. Thil hlutna leh a ropuina Tehfung atan sum leh pai kan hmang a, sum leh pai kan hmuhna tur a nih phawt chuan midangte chhiatna thlen te kan hreh ta mang lo a ni. Dawt hmangin kan thil tihsual thup kan thum a, ram dan palzutin kan dinhmun sawhngheh kan tum thin. Dikna inhmun a chang tlem tial tial ni te pawhin a lang. Heng zawng zawng hi siam that ngai chu a ni. Thu dik tawk lo hmangin kan inchirh theh vak vak a, ram hmasawnna tur tak tak, ram hnuk khawih thil ai chuan mahni tang hmahai dan tur emaw kan vua leh vang, kan party mite vulh dan tur kan lungkham ta mai emaw ni? tih tur a ni thin a, a lungchhiat thlak hle a ni. Heng zawng zawng kan thlir hian, kan ngaihtuah hian Pathian thu nena inkalh a tam em em a, chuvang chuan Pathian thu anga siam that hnathawh hi keini Kristian thalai rual ten kan mawhphurhna a ni a. Politics khawvelah hian ram chu Lalpa ta a ni ti chunga ke kan pen a pawimawh takzet tawh a ni. Nichina kan sawi tak ang khan Pathian thu anga politics khelh hi thil theih loh a ni lo a, kan duh leh duh loh ah a innghat zawk a ni. Thenkhat chuan harsa, beidawn thlak te an ti thin a, amaherawhchu Bible kan en chuan Pathian hmachhuana Pathian rinchhan tlat chunga siamthat hna thawktute an hlawhchham ngai lo tih kan hria a ni. Nehemia chanchinah pawh kan hria a, Jerusalem kulh chhia a din thar leh dawn khan a kawng kha a awlsam bik miah lo a ni. Dodalna te harsatna tam tak a tawk. Amaherawhchu khang khan a thil tum an thulh tir lo va, a tum kha tha takin a hlen tih kan hria. Chuvang chuan keini Kristian thalai rualte pawn Pathian rinchhan chunga ke kan pen a, hma kan lak phawt chuan kan hlawhtling ang tih kha a rinawm a ni. A nihna takah chuan ram hruaitute kan han dem a, kan han mawhchhiat viau lai hian mipuite pawh hian dik lohna tam tak kan nei ve tho a. Miin dik takin thil ti se kan duh a, amaherawhchu kan tana tha tur a nih dawn chuan kei chuan dik vak lo a tih pawh kha kan hreh leh bik si lo thin te hi a pawi em em a ni. Hna lak dan dik takin hna la se kan duh, a thiam thiam, a tling tling la se kan duh, amaherawhchu kha thil kha ka chunga a tlak chuan dik vak lo a tih kha kan hreh leh bik chuang lo tlat lai hi a pawi em em a, dikna hi midangte tih tur bik a dah lovin keimahni atanga bul kan tan loh chuan kan beisei leh tum angin siamthat hna hi kan thawk tak tak thei lo ang tih a hlauhawm a ni. Nichina kan sawi ang khan ram hruaitute chuan an hmasawnah tih tur tam tak an nei. Keini, a thlangtlingtu mipuite pawhin tih tur tam tak kan nei. Dik leh tha taka ram an hruai theihna turin a zar dan chin tawk te pawh kan thiam a ngai ve tho a ni. Anmahni thlangtlingtu na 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 te chu mi lo zain mi lo duhsak lo thei lo a, kan va bawhbuai danin a zir loh chuan thil dik lo ti turin kan khalh ve thei tho a, khami kawngah khan mipuite pawh kan in en let a ngai ve tho a ni. Ezekiel a bung 22 chang 30 ah chuan Pathianin a ram chhan a dai theu tur mi a zawng a, kan ram chhan a dai theu tur mi Pathianin a zawng mek a, Kristian thalai rualte hian engtin nge kan chhan ve dawn? Kan sawi tawh a, kan ram dinhmun leh politics boruak te thil dik lo leh fel lo siam tha a tung ding turin Pathianin a lam tang a chhe lai siam tha tur Kristian thalaite zingah hian a hmu dawn em? Chutianga a hman theih tur chuan zanin a inkhawm zawng zawng te hi kan inpe thei ang em? Fakna hla kan sa thin a, Krista vanga tuar ngam, Krista vanga chan ngam, Krista vanga mualphona zawng zawng pawh tuar ngam, Kristian thalai ram siam thatu kan ni thei ang em? Chutiang tur chuan kan inpe phal em? Mahni theuh lo inzawt ta ila. Tichuan, politics khawvela ram chu Lalpa ta a ni tih chunga politics te kan khelh theih dan tur tlem a zawng lo sawi tum ta ila. Tam tak a awm thei anga, amaherawhchu Zaina chuan a tlangpui zawr zawr tawi te te in sawi an tum ta ila. Pakhatnaah chuan politics tuinu, political party ruihchilhna lakah inthiar filim tur a ni. Political party a inziah luh hi thil sual a ni miah lo a. Democracy ramah chuan political party hrang hrang an awm a, chung mite candidate chu mipuiten kan thlang thin a, kan ram kalphungin a ken te pawh a ni. Amaherawhchu, chutiang mi kan lo awm a nih pawhin Zainah hian inzawt ila ka duh chu, political party a kan luh chhan, politics kan khelh chhan hi, Enge niang? Kan dinhmun siam nan, leirem kan rah ve theih nan, hausak nan tih vel te ni mai ang em? Chutiang a nih chuan ram siam tha tur chuan kan inthlak danglam hmasak a ngai dawn a ni. Mi in political party a ruih chilh tlat tawh chuan a chhia leh tha hriatna thiang a hmang thei lo a. Chutiang mi lak atang chuan Pathian duh zawnga ram rorelna kalpui beisei kha a har tawh thin a ni. Chuvang chuan politics kan khel a, politics zuang chunga kan zuang lut duh a nih pawhin kan zuan luh chhan dik sela. Ram hmangaihna tak tak thinlung pu a, Pathian thu nena siam that duhna nen politics hi luh luh chilila chuan kan ram politics hi chu a danglam theiin a rinawm. Eng political party mah tha bik, chhe bik a awm ngawt lo. A chhunga cheng ten kan kalpui dan, kan suk thlek a zirin kha political party kha a lang tha in a lang chhe mai a ni. Pahnihna chuan rilru hausa sa in politics hi khelh tur a ni. Mi rilru rethei chuan midang chan ai an it a, dik mang lo a, neih an hreh lo a, an chan tawk a lungawi lovin neih belh dan ngawt an zawng thin. An ngaihtuahna thil dik leh tha in hmun a chang lo fo a ni. Midangte chan ai an chhuh hreh lo a. Chuvang chuan kan rilru hi hausa hmasa sela, mi chan ai, midangte chan ai, kan it tur zawng zawng ang kha keimahniin nei hmasa ila, tichuan politics hmangin midang rawng kan bawlsak thei chauhin a rinawm. Chuti ni loa rilru rethei deuha politics kan luhchilh chuan ka chan tur ni hauh lo, mipui chan ai ngawih ngawih khatiang pawh it duhna thinlung kha kan nei mai dawn a ni. Chuvang chuan therhlo te te it lo turin kan rilru hausa hmasa sela, ram siamthat hna kan thawk thei chauhin a rinawm a ni. Pathumna chuan nangmah i inhmangaih angin i vengte hmangaih rawh. Politics ah chuan tih ena kan en loh niin a lang. Mahni inhmangaih anga vengte hmangaih hi. Rawmbung 13 changkua kan hmu a, Uire suh, tualthat suh, ru suh, awt suh tih leh thupek dang la awm reng reng te hi nangmah i inhmangaih angin i vengte i hmangaih tur a ni tih hian a khaikhawm vek a ni tih kan hmu a ni. Chuvang chuan keimahni kan inhmangaih anga midang hmangaih hi chu a har khawp mai a, politics ah chauh lo pawh. Amaherawhchu A tum tal han tum chin ila chuan tlem chuan kan danglam deuh chuan a rinawm. Hmangaihna i dan zawh famkimna a nih zia kan Pathian thu chuan a sawi a. Chuvang chuan politics ah te kan nun dan peng hrang hrangah hian keimahni kan inhmangaih anga kan veng te kan hmangaih hi Pathian thu in min zirtir dan a ni. Palina, Politics hi ram leh hnam rawngbawlna tur a ni. Hei chu chiang sa, kan hriat sa vek a ni. Amaherawh chu kan hriat sa, kan tih ngai loh, kan tih duh loh thin te vang hian a ni. Siam thatna lam hawi sawi a ngaih thin ni. Hmasawnna tam takin a nih tur ang a ni pha lo thin te. Heng zawng zawng te hi enge a chhan ni ang? Tih dan tha kan hriat loh vang em ni ang? Ruahmanna leh kalphung tha te pawh kan hria a, hmasawnna hnathawh dan tur te pawh kan hria a, chuti chung chuan a nih tur ang an ni pha lo leh si thin hi a buaithlak khawp mai a. A chhan pakhatah chuan a nih tur ang tak a kan thawh duh thin lo vang hi a ni. Kan tan hlawkna awm dawn loh chuan thil tam tak phei chu a tak ram kan chantir duh mang hauh lo emaw tih tur a ni a. Amaherawh chu chung zawng zawng chu kan Pathian chuan, kan Pathian thu chuan sual a ni ti tawl mai a ni. Thil tha hre renga kan tih duh miah loh chuan kan nun dan, kan nitin nunah pawh a ni a, politics khawvelah pawh hei hi a ni tho a ni. Chuvang chuan ram tana thil tha tur leh hmasawnna tur kan hriat te hi politics hi a chanti a taka chantirna hmanrua hmang ta ila hma kan sawn leh zualin a rinawm a ni. Pangana sum tam tak aiin hming that thlan zawk tur a ni. Thufingte bung 22 chang khatah kan hmu a. Hei chauh pawh hi politics huang chhungah hian nunpui thei la chuan kan politics hian a thianghlim phah ngeiin a rinawm. Tin, politics ah chauh lo pawh sumdawnna khawvelah te pawh sum tam tak aiin hming that thlan tur a ni tih chang hi chang thlan ngam ila, innghah nan hmang ngam ila chuan kan ziaawm deuhin a rinawm. Tin, Timothea thawnkhat bungruk chang sawmah tangka sum ngaina thisual tinreng bul a ni tih kan hmu. Hengte hi kan sawi hreh tan deuh emaw ni tih tur hian sermon lamah pawh heti lam hawite hi kan ngaithla khat ta khawp mai. Heng chang pahnihte hianin tangka sum ngah hrim hrim khan hnawl lo va, amaherawh chu tangka sum ngah duh avanga dik leh dik lo pawh thlu lo a inhai vur tum kha a dik lo a, chu ai chuan Pathian thu angin hming tha takin chutah a tul a nih chuan tangka sumte chu dik tak khan kan nei ang. Chutiang lam hawi an sawina zawk a ni. Sum duh luatna hian mihring rilru a hruai khaw lova, sual lam kawngah min hruai thin. Chuvang chuan mi hming tha leh mi ngaihsan nih hi sum leh pai a thleng phal rual a ni lova, a aia pawimawh zawk chu Lalpa ngaia mi hming tha nih a ni. Dik taka tih kan Pathian hian a phut tlat a, amah hi dikna tawp nei lo, danglam ngai lo a nih miau avangin a thil siam mihringte lakah dikna a phut a, dik taka ti turin min duh a, dik lohna a hawi em em a ni. Chuvang chuan ram rorelna te, rawngbawlna te pawh ni, kan nitin nei bar zawnna thlengin dik tak leh fel taka ti turin kan Pathian hian min phut tlat a ni. Zawhna inzawt ta ila dikna i duh em ti ta ila duh e tiin kan chhang vek ang. Amaherawh chu dikna kan duh zia hi kan chet zia kan lan chhuah tir a ngai a. Thinlungin dikna duh viau mai ila kan chet zia kan lan tir si loh chuan rah kha a chhuah tak tak thei dawn lo a ni. Chuvangin dikna nun chhuahpui tura tan kan lak a pawimawh em em a ni. Exodus bung 32 chang hniah chuan Thil sual tih tumin mipui chu i zui tur a ni lova, thubuaiah pawh a tam lam. A dik lo zawk lamah chuan i tang ve mai tur a ni hek lo tih kan hmu a. Inmuan chawp thin kan ni a, dik lo nia kan hriat pawh a titu an tam chuan mi pawn an ti ve tho alawm tiin kan inthiam chawp mai thin. Pathian thu erawh chuan, Ni chu ni, ni lo chu ni lo, ni ngawt rawh se, tiin Chanchin Tha Mathai ziakbunga chang 37 ah min hrilh a ni. Hei hi kan nitin nunah kan rawngbawlna tan chauh a ni chuang lo, politics khawvelah pawh hei hi kan nunpui tur tho a ni. Isai bung 32 chang riatah chuan, Mi tha erawh chuan dik takin thil a ti a, thudik a ṭan tlat ṭhin tih kan hmu a ni. Thudik ṭanin kan ding tlat ṭhin em? Chu chu ram rorelna siam ṭhatna kawnga thil pawimawh tak a ni. Tunlai khawvelah hian thudik ṭana ding tlat ngam pung deuh deuh ila, chu chuanin chhungkua, khawtlang, kohhran leh ram a ti nuam dawn a ni. Tin, kan ram politics pawh a thianghlim deuh deuh ang a, kan Pathian pawh a lawm bawkin a rinawm. Thufingte bung 14 chang hniah, Dik taka awmmi chuan Lalpa a ṭih a, mi tihmawh erawh chuan a hmusit a ni. Mi tihmawh kan ni em? A hlauhawm khawp mai, Pathian hmuhsitna a ni. Chuvang chuan dik taka tih kan danglam bikna tur kha kha hre reng ila, kan eizawnna a ni emaw, politics kan khelhna a ni emaw, kan hna kan thawhna, kan thil tihna kawng peng hrang hrangah kan sumdawnna dik leh fel taka tih hi kan Pathianin min phut tlat a ni tih kha hre reng ta ila a tha awm e. A tlang han kawm dawn ta ila, Philippi bung khat chang 27 ah chuan in awm dan chu Krista chanchin tha nen in mawi rawh se tih kan hmu a. Kan awm dan Krista chanchin tha nen in mawi thin se chuan zanina kan thupui ram chu Lalpa ta ni tih hi thupui a thlan a ngai lo hial mai thei a ni. Amaherawhchu hmasawn zel tur kan nih avangin hma kan sawn zel theih nan kan hmang a ni a. Kan thurin pakuana chuan a vaiin chhiar lo mai la. Ringtu zawng zawng tih tura sawiah khan mi zawng zawng zingah Krista nungchang ang tih lan te tih kha tel a, chumi thurin a vuantu te Presbyterian Kohhran kan nia. Tilai tak hi chu zawm a har khawp mai, Krista nungchang ang tih lan hi. Chuvang chuan politics khawvela ni emaw, kan thil tihna kawng hrang hrangah, kan rawngbawlnaah, chhungkuaah, khawtlangah, Krista nungchang ang tih lan hi kan Pathianin min duh dan a ni a. Chu chu ram rorelna ah te pawh nia, politics kan khel danah te pawh nia, Krista nungchang ang kan tih lan chuan Pathian thu angin siam that hna kan thawk thei dawn a ni. Politics kan khel emaw, khel lo emaw, Krista chanchin tha nena inmawi hi chu kan Pathian thu in min zirtir dan a ni hrim hrim a. A bik takin Kristian thalai te phei chu miten min thlir reng a, min chhiar a, kan awm dan zawng zawng min hai lo a ni. Keimahniah Krista nun mawi leh chanchin tha muan chak thin a, chuvang chuan kan nun danah fimkhur ila, politics khawvelah a bik takin ram rorelna siam tha turin politics khawvelah kan sawi tak hrang hrang kha hre rengin kan tel a nih pawhin tel ila, awmhmuna tan lo la kan nih pawhin vawng reng ila, tichuan Pathian thu nen inrem thlapin ram rorelna leh kan politics te pawh kan kalpui theihna rinawm a ni. Amosa bunga chang 24 kan chhiarah khan rorelna dik chu lui angin luang sela, felna chu luipui kang ngai lo angin luang rawh se tih thu kan hmu a ni. He thu hi a tak tak ram rorelna kan thlen tir hma chuan kan ram rorelna hi, kan ram politics hi chhiat lama pan zel ang tih hlauhawm a ni. Chuvang chuan a siam tha turin Kristian thalai te hian mawh kan phur a ni. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen.